Vawiin ni 19 May 2022 ah hian Haulawng leh Lunglei inkar Mausen khawhlui ah Buarpui Sumo che sual a mi panga an chuang a tunah hian motor hi a lang phak lo a lum thui khawp mai a mi pahnih motor hian an la delh bet mek a ni tunah hian tian tlangval tlawmnga engemaw zat hi a hmunah an chhuk thla a tunah kan en dawn a ni a liamna. Buarpui Lunglei an ti. Buarpui kan A awi ang reng khawp mai a. Motor hi lang phak lo a ni. A chhuk thlakna pawh hi buai thlak hle mai a awi tlat mai a. Lang lo motor pawh a lang lo. Engtiang vela thui nge niang tih hi la hriat mai lo a ni a motor awmna pawh hi a lang phak tlat lo mai a a awi ang reng sia hei. Hei kan inla chhuak fel a lai hi tah hian driver a thu a hei seat hnung a nia driver khanin passenger malsawmi ke leh kut kha a thut a malsawmi hian helaiah hian driver ke kha a chilh ta a ni a a delh bawk sia tikhan kan han pawt che a driver kan phawrh a tichuan malsawmi kha kan phawrh thei zui lo tan a chilh tlat ta si a chuvang chuan heta tangin a hnuai tangin te kan lai ta a helai tang hian hetah hian tlaiah hian kan lai ta ta tangin malsawmi kan phawrh ta a ni malsawmi pawh hi a tur a chhel khawp mai hei matric pass lem ania lainat awm hei pathian khawngin a zarah thi kan nei lo hlauh mai a. A chhan chhuak tute nge lawm ang an mahni hi aw kan ti hial a ni ah a lawmawm ang reng khawp mai hei an lum thui zawng hi kan teh chiah lo na meter za chu tling a kawr te an zawh thla a a sei sir in meter sawmnga vel zet chu an tleng thla a ni tleng hian chutiang vel chu nia hei tiang tulung nen kan bei a hei sumo pawh a chhek hneh khawp mai a a chhung te khi an ula engmah a nei lo a kaw chhung pawh a nei tawh lo engine hi lah hian engine block hi tla tawp bawk a chutiang vel chu a ni hei kan van nei khawp mai aaa motor chu chhe mah sela a dama te chu hei an tha viau rih turah kan han beisei a lo en zawng zawng te pawn tawngtai an inlo hriat sak dawn nia umm kha zawng kha a ni e.